ก็channel clear do te zuai le ule vo in hi Friday ania October ni thum sang hi le som ni panga Friday chundar khat vel ania kan om na lai hi hei motor silna bike le two wheeler le car silna ania an om na lai location hi zarkot traffic point atanga kongchung high field lampang panna tlan chho na main road veilam pen phei khanin gear up ti dor thlen hma chia khanin an awm a hei expulse 210 tah hianin kan phu fai mek a kan silfai mek ania hei fai dawn khawp mai lei atangin September ni som paruk kala kan lei kha hei kan silfai tat saw ani hei hi Himalayan 450 anin ka hria a an phu faiin sil ve mek boka hei sil turin an lo da a hei pawh hi an silfai ve mek dawn ani chuan bike dang te pawh lai chhungah te an lo awm a kan enga hei hi expulse 210 le Himalayan bike kan sila hei an awm na lai hming hi AMT car wash tih anin ka hria a zarkawt awm an ni a hei Triumph speed 400 anin ka hria nalh khawp mai a bulah hianin Bergman scooter alo awm bawk a hei hi Triumph speed 400 hei exhaust pawh nalh khawp mai aftermarket a chei em em ngai loin a nalh sa deuh khawp mai a Triumph bike ho chu 400cc bike powerful le chak tha tura ngai ania bulah hian Bergman alo awm bawk ani hei nalh khawp mai hei hei hi Himalayan kha ni a Himalayan hi adventure bike kha ni a Solan Bergman te expulse 210 base variant mo